Pathian thu kan lo chhiar chhunzawm nghal ang e. Tirhkohte thil tih bung 17 chang 26 leh chang 27 kha kan lo chhiar ang e. Tin, lei chung zawng zawng awm turin bul hmun khat vekin hnam tin mi a siam a, an tan hun bi te a ruat a, an awmna ri te pawh a kham sak a. Pathian an zawn a, an dap an dap a an hmuh mial theih nan, nimahsela ani chuan min hlat lo theuh si a, tih hi ni sela. Timothea Thawmhnihna bung hnih chang 15 kan lo chhiar leh ang e. Pathian mithmuha pawm tlak ni turin zir chiang thin ang che. Thutak thu chu dik taka then fel thiam mi tan chuan a zahthlak si lo va tih hi ni sela. Thufingte number 22 chang 28 ah chuan inpi leh pu ten Hma khawsanga ramri an lo kham chu sawn suh u tih kan hmu bawk a ni. Vawiinah hian kan sermon thupui atanah chuan chhandamna a Pathian hun bi then tih hi han sawi kan han tum a ni. Tuna Bible kan chhiar zawh chiah ang khan lei chung zawng zawng awm turin Pathianin bul hmun khat vekin hnam tin min siam a. Tichuan kan tan hun bi te a ruat a, kan awmna ri te pawh min kham sak thlap a. Ramri hi a pawimawh khawp mai a, Zopa number 24 chang chang hniah chuan Rison ching te an awm a a ti a. Hei ramri tunlaiin kan hria a, ram state leh state te kan intibuai a, chutiang chuan mahni thenawm mahni thenawm te nen pawh tiang khan ramri buai nei tam tak kha kan awm thin a ni. Ramri hi a pawimawh em em mai a, thufing zia kan chhiar ang khan hma khawsanga inpi leh pu ten ramri an lo kham chu sawn suh a tia. Lalpan Mosia hnenah Deuteronomy bung 27 chang 70 ah chuan a thenawm ramri sawntu chu an chhe dungin awm rawh se a ti ni. Chu chu vawilah hian kan han sawi tum tak mai a chu chhandamna ah pawh hian Pathianin engtin nge hmanrua min lo siam sak a, vawiina tun khawngaihna hunah hian enge kan tan chhandamna ni anga hun liam tawh zawng zawngah te khan Pathianin a mite chhandamna tur atana eng hmanrua te nge a lo hman, ramri engtin nge a lo then tih kha Pathianin hun min siam sak dana hi kan chian em em a ngai a ni. Mihlim tam takin tunah chuan kum sang ro te kan rel tawh a, hun ruknaah kan cheng tawh a, hun sarihnaah kan cheng tawh a, hun riatnaah kan cheng tawh a te an ti a. Enge hun khatna pawh hre lo, enge hun hnihna pawh hre chuang lovina hun sarihnaah kan cheng tawh han tih ngawt mai a kha. Pathian thu nen pawh khan a inmil thei ang em, kan kal dik ang em, rinna ah hian kan kal fuh chiang em tih te hi ngaihtuah ngun a ngai hle a ni. Chuvangin Bible Genesis atanga vawiin thleng mai hian Pathianin hun engzat nge chhandamna tur atanah hian min pek a, engzat ngah nge a lo then a, A mite chhandamna tur tana hmanruaah hian engte nge a lo hman tih hi zaninah hian vawiinah hian han sawi kan han tum a ni. Hun khatna kan han tih hi ti hian sawi tan nghal zel mai ila. A hmasa berah chuan hun khatna chu thianghlim lai hun tih a ni a. Chu hunah chuan Genesis bung khat, bung hnih, bung thum, bung li chhoah kan hmu a, nupa Adama te nupa an awm a, chutah chuan Eden huanah a dah a. Huana theirah tinreng in ei thei a mahse huan lai taka theirah erawh hi chu in ei tur a ni lo. In ei chuan I nei ni la la in in thi ang, a ti a. Genesis bung hnih chang sawm parukah khan kan hmu a, Pathianin mihring hnenah, Huana thing tinreng rah te hi i duh duhin i ei thei e, a chhia leh a tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo a ni. I ei chuan i ei ni la la in i thi ang tiin thu a pe a ni. Chu a thupek chu an zawm chhung chuan huanah khan khat theirah Pathianin ei a phal loh ni lo, thei dang zawng tlana an ei lai chuan Pathian duhdana an awm lai chuan Adama te kha Pathian nena leng duna an inpawl thin a, tlai ni nemah an leng duna an inpawl thin a ni. Mahse, bumna avangin theirah chu an lo ei ta a. Pathianin i nei ni la lain in thi ang a tih kha an mit a lo var ta a, tah chuan saruak an lo nih an inhre ta a. Pathian nena an inzawmna, Pathian nena an len dun thinna te kha tih tawp vek a lo ni a, Pathian nen an inzawmna kha a lo chat ta a. Tlaia Lalpa huan a lo kal chuan Adama te kha a thu a an lo awm tawh loh avang khan khawiah nge in awm a lo ti ta a. Pathian thu an zawm lohna avangin mitthi an lo ni ta a ni. He hun hun khatna hian Pathianin mihringte a siam a thu a pek atanga sual an tluk thleng kha a huam a, hun rei lutuk a ni lo a ni. Tikhan hun khatna chu kan sawi tum ber a nih loh vangin chhui thui lutuk lo vela kal kan kalsan leh mai la. Hun hnihna ah chuan chhia leh tha hriatna hun an ti a ni. He hunah hianin Pathianin mihring a siam te kha an lo inthlah pung a, an lo tam ta em em mai a, Pathian nge mifel Nova, Nova te hun laiah hian khawvelah mihring mak ta duai zasarih ai tam an awm tawh an ti a ni. Bible chuan a ziak chiah lo nangin an lo inthlah pung a tam tak an lo ni tawh a. Tichuan Pathian duh loh zawng a awmin An lo sual ta a, mihring sualna chuan van kha a lo tawng ta a, Pathian thinurna kha a han tawng baw ta a. Tichuan chung zingah chuan mi sual ve lo, Pathian mittlung Nova a awm a, Pathianin a hnenah chuan, Genesis bungruk chang 13 atang kan chhiar chuan, Pathianin Nova hnenah, Tisa zawng zawng tawpna chu ka hma a lo thleng ta a ni. Anmahni avangin lei hi inpawng nekna in a khat zo ta si a. Tichuan ngai teh a lei chawpin ka ti boral dawn e. I tan far thingin lawng siam rawh, a ti a ni. Pathianin a chhandamna tur atana mihring sualte a hrem dawn a, a lei chawpa ti boral dawn avangin mi fel chhandam a duh a. Chhandam a neih theihna tur atana thu a pe a, a thupek chu lung i tan far thingin lung siam rawh a ti a, Noah hnenah lung tuk turin thu a pe a ni. A chanchin kan hriat avangin ka sawi thui lutuk lo vang a. Tichuan, ni 40 leh zan 40 ngawt mai kha tui an lo let takah chuan Pathian thuawi lova sual rawngbâwl tlat mihring tam tak kha tui letah khan an boral vek a. Mahse, Pathian thu zawmtu Noah te chhungkua mi pariat lek kha tui ata chhandam an ni ta a ni. Pathian thu an zawm chuan khang kha an chunga thleng lo mai tur a ni a, mahse Pathian pawi an sawi avangin an chungah thihna a lo thleng Noah ngei pawh khan Pathianin lawng tuk rawh a tih khan Lalpa khua tha e mai chhung pakhat mah hmuh tur a awm lo va, engtin nge tui hi a let thei ang le tiin Pathian thu pek kha ring loin lawng kha lo tuk lo ta ni sela. Kha boralna ah khan an tel ve dawn a ni. Mahse hemi a lang chiang em em mai chu mi tu pawhin Pathian thu an zawm chuan nunna a ni a, Pathian awih lo te chu. Pathianin ka hre mang a tih ang hianin an boral zel a ni. He hunah pawh hian, Noah te hunah pawh hian, khawvelah mihring chutiang zat chu lawm tawh mah sela, Lalpan chutiang mihring zawng zawng ai chuan a thu zawmtu mi pariat lek kha chhandam a duh a ni. Lalpa hianin mihringte hi min hmangaih viau a, amaherawhchu mihringte hi min hmangaih hle mah sela, mihringte aia a ngaih pawimawh zawk fo chu a thu hi ni. Hnam thlanin Israel ten milem an biak khan, Pathian duh loh zawnga an lo awm khan Lalpan ka ti boral vek dawn, Anmahni atang hian chhuan thar ka din dawn a ti a, mahse Mosia zaidamna leh Mosian Pathian ṭih avangin chhandam an ni hlauh zawk. Pathian hian mihringte min hmangaih mahse chu aia a hmangaih zawk chu a thu hi a ni a. Chuvangin vawiinah hian Pathian hian a thu a hmangaih avangin a thu-ah kan awm tlat hi a ngai a ni tih min zirtir a ni. Tichuan, he hun hnihna hian mihringte suala an tluk atanga tui let thleng kha a huam a, kum a rei viau, kum sangkhat zaruk 50 vel he hun hian a huam a ni. Tichuan, hun khatna a liam a, hun hnihna a liam a, hun thumna a lo inher chhuak a, chu chu Mihring in sorkar lai hun an ti ve thung a ni. He hunah hianin Pathianin mihringte hnenah Genesis bungkua kan chhiar chuan tisa zawng zawng tui letah tih boral an ni tawh lo vang a, he lei hi tichhe turin tui pawh a let tawh lo vang a, chi tam tak thla ah lo pungin lei hi luah khat rawh u, fa tam tak hringin lei chungah hian lo pung rawh u tia Pathian thupek chu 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 ni a. Noah te kha lung atangin an chhuak a, mi tlem te inthlah pung a, chi thlah a, leilung luah khat turin a ti a. Mahse chu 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 thupek chu awi duh lohna avangin inthlah pun lampang reng reng kha ngaihtuah tawh lovin Lalpan tui lo tih let leh hlauh pawn kan him theihna tur atana an ti a, khawpui an din a, Babel in sang an sa a. Genesis bung 11 chang liah chuan, Haw u, khawpui siam ila, in sang a chhip vantawngin sa bawk ila, kan hming i ti thang ang u. Chuti lo zawng, lei chung zawng zawngah hian tih darin kan awm dah ang e, tih ni chu. Pathian thu kha kah khan a kalh nghal. Pathian thu chuan, Lei chung zawng zawng i luah khat ula, lo in thlah pung ro tih lai khan anni chuan, E khei, tih darin kan awm ang a, chuvangin khua din tawp ila, an ti a. Chu in kan sa ang a, a chhip van tawngin kan sa ang a, tui a lo let leh a nih pawhin, Humhim kan ni tawh dawn a ni, an ti a. Mahse chu chu Pathianin a tum a nih loh vangin a Babel in sang an han sa a, theihtawp an theihna zawng zawng a Pathian laka him an tumna lamah khan bei nasa hle mahse a tawpah chuan Pathianin an tawng a ti danglam sak a, a ti darh ta vek a ni heti nih chu Pathianin a ti darh ta tho tho a ni. He hun hian kum zali chuang a awh a, tui let atanga tawng tih danglam a Babel in sang an sak a tawng tih danglam a tih darh an nih thleng kha a huam a ni. Tichuan hun khatna leh hun hnihna leh hun thumna a zo va, hun lina a lo her chhuak a, chu chu Thutiam hun kan tih kha a ni ta a ni. He hunah hian Genesis bung 17 chang sawm atang kan chhiar chuan Pathianin Abrahama hnenah chuan, Hei hi kei leh nang leh i hnua i thlah te kara ka thuthlung i zawm tur chu a ni. In zinga mipa tawh phawt chu serh tan tur a ni a, i in apiang leh i tangka suma i lei te pawh serh tan ngei tur a ni. Tichuan, ka thuthlung chu kum khaw thuthlung atan intisa ah a awm tawh ang. Mipa serhtan loh, a serhvun tisa a serhtan a awm lo chu, chu mi ngei chu a chipui zing ata tih boral a ni ang. Ani chuan ka thuthlung chu a bawhchhia a ni, ti a ni. Pathian leh mihring inkara a kum kumkhaw thuthlunga chu serh tan tur a ni tih kha a ni a, chu chuan mipa chauh a kawk a hmeichhia sawi tel lo va. Mipa tawh phawt chuan hnam thlan Israel mi mipa tawh phawt chuan serh an tan tur a ni a, Israel mi an nih loh pawn a in apiang leh tangka suma a lei. Eng ang mi pawh ni sela serh kha an tan a ngai. Serh tan ve lo chu a chipui zing ata tih boral tur. Chu chu order a ni a, Pathian thupek a ni a, an zawm ngei ngei a ngai a ni. Hun khatna leh hun hnihna leh hun thumna kan sawi tawh a, Pathian thupek an zawm chhung chuan an nung thin a, an zawm loh chuan an boral zel a. He hun lihna ah pawh hian Pathian leh mihring inkar an inremna leh an thuthlunga chu serh tan tur tih kha a ni a, serh tan lo chu a chipui zing ata tih boral kha a nih dawn a ni. Tichuan he serhtan hi Pathianin kumkhua atana thuthlung a tih avangin vawiin thleng hian hnam than Israel te chuan serh an la tan thin a ni. He hun hian Abrahama koh a nih atanga Aigupta bawi atanga an chhuah thleng kha he thutiam hunah hian a huam an ti a ni. Tichuan hun ngana a lo inher chhuak a. Hun ngana kan han tih hi dan hun, Mosia hun kha a ni a, dan hun a ni. Aigupta sal atangin Israel fate Lalpan a hruai chhuak a, Mosia hmangin. Tichuan Sinai tlang an lo thleng a, chutah chuan Exodus bung 20 ah khan kan hmu a. Dan sawm Sinai tlangah ni 40 leh zan 40 han thanga a han lak dan sawm Lalpan a lo pe a, chu bakah chuan dan nepnawi dan tesep kan tih tam tak a lo pe tel bawk a ni. Hnam thlan Israel ho tena an zawm turin. Tichuan he dan sawma hi Jentail mi tanah a ni lo va, Israel mite tanah chauh pek a ni tih hi Bible in min hrilh dan a ni a, an sal tanna atanga an lo hawn an sal emaw, an inchhung ami, an chhungkua ami a nih loh chuan Israel fate tanah chauh he dan hi pek a ni. Jakoba bung hnih chang sawm kan chhiar chuan, Tu pawhin dan zawm kim mahsela kawng khata a tihsual si chuan a zavaiah thiam lo a chang. Ui rel suh titu chuan tual that suh a ti bawk si a. Chutichuan ui rel lo mah la tual i thah si chuan dan bawhchhetu i ni reng reng tawh a ni ti. Dan zawm kha pakua zawm tha viau mahse pakhata a fail chuan Pathian thu a ni chuang lo. Number bung 15 chang 30 pahnih tang kan chhiar chuan mi pakhatin chawlhnin thing a fawm a. Chawlhni serh rawh tih kha Mosian dan a lak number palinaah khan a lo awm reng a, dan sawm zinga palinaah khan chawlhni serh rawh tih kha a lo awm a. Chu mi chuan chawlhni serh lo vangin chawlhniah thing a lo fawm a. Israel miten lung an la a, an deng hlum hmiah mai ni, a ngaihdamna a awm lo. Chuvang chuan dan kha tha hle mahsela zawm kim a ngai a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, hun a lo kal zel a, he dan hun chhungah hian a pawimawh chho ta a ni. He dan hnuaiah hian Lal Isua Krista kha lo piang ta tlat mai nih chu. Chu chuan chhandamna ah mi tam tak mit a tih del phah hlauh zawk a, mi tam tak chhandamna an buai phah hlauh zawk a. Galatia bungli changli kan chhiar chuan, Nimahsela a hun a hun bi lo kim khan, fa nihna kan hmuh theih nan dan hnuai awm te tlan turin Pathianin a fapa hmeichhe hrin dan hnuaiah lo piangin a tir chhuak ta a, a ti a. Lal Isua Krista kha dan hnuaiah a lo piang. Sinai tlanga dan a pek lai khan Sinai tlanga dan petu pawh kha amah Pathian tho kha a ni a. Tichuan kha Pathian tho a kha tisa in Sinai tlanga dan petu Mosianin a dan sawn petu kha Pathian hmuh theih loh kha mihringte taksa kawl rawhin hmuh theihna lo kal a Isua a lo ni a. Tichuan, chu Lal Isua Krista chu chanchin tha Mathai ziak bung 12 kan chhiar chuan khawvelah a lo kal a, rawng a rawn bawl a. Tichuan rawng a bawl lai khan eh Thupek number palina, Sabbath serh rawh, chawlhni i serh tur a ni, thianghlim takin i serh tur a ni tih te kha. Mathai bung 12 ah chuan Isua chu chawlhniah buh hmunah te an kal tlang a, a zirtirte chu an ril a ṭam ta a, buh vui te an thliak a, an ei ta a. Farisai ten chu chu an hmuhin an hnenah enteh i zirtirten Chawlhniah tih thiang lo an tih hi an ti. Mahse Lal Isua chuan mihring fapa hi chawlhni lal a ni. Sabbath lal Lal Isua Krista kha a lo kal a. Dan tam tak kha a duh chen chen a rawn zawm a, a duh lo chu a zawm lo mai. Biang lehlama bengtu chu lehlam pawh dawr a intih ka hria, a ti a. Mahse ani chuan dan thar kha a lo zam zel a. Thutlung luiah khan mit aiah mit, ha aiah ha tih kha a ni a. Mahse thutlung tharah Lal Isua Krista a lo thlen chuan khang dan te sep zawng zawng kha a rawn thlak danglam vek a. Thungrulhna aiin i puan laksaktu hnenah chuan i kawr pawh lak hnial suh. Thuthlung hlui dan kha tam tak kha a rawn thleng chiah a, a rawn ti danglam a ni. Engvangin nge kan tih chuan amah kha dan petu Sabbath lal a nia. Marka bung hnih chang 27 chuan mihring hi chawlhni tana siam a ni lova, chawlhni hi mihring tana siam a ti a. Chuvang chuan eh, amah tak Lal Isua Krista a kha kan chawlhna tur dik taka kha khawvelah a lo kal tawh a. Chuvang chuan an ni fang Sabbath day-ah khan Chawlhni a chawl tawh lo khan amah Lal Isua Krista ah khan chawlh kha a ngai ta zawk a. Mathai bung 11 chang 28 ah chuan, Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u, ka nghawngkawl bat ula ka hnenah zir rah u, tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Sabbath lal Lal Isua Krista kha a lo kal tawh a. Ah, Farisai ten an hrethiam lo reng reng a, chawlhni ah buh hmunah te a kal a, buh vui te an thliak a, an ei a, an ril ṭam avangin. Farisai ten engati nge chawlhni tih bawrh ban i bawhchhiat an tih pawh khan, keimah hi chawlhni lal ka ni a, chawlhni ah, chawlhni chunga thuneitu ka nih avangin ka duh duhin ka ti thei a, a tihna ang tluk a ni. An hling thei lo reng reng. Farisai te khan Lal Isua Krista kha a hun a thlen hma chuan Chuvangin he Lal Isua Krista a lo thlen tawh chuan a tak a lo thlen tawh chuan a hlim thla khan engmah chawlh kha awmzia awm tawh lo. Tirhkoh Paula chuan chung chu thil lo thleng turte hlim thla a ni a, a tak erawh chu Krista ta a ni a ti a. Hmun hla taka mi thian kan nei a, bialnu emaw bialpa emaw kan nei a. Phone kal tlangin thlalak min lo thawn a, amah tak kan hmuh loh avangin a thlalak chu kan ngaihlu em em a, kan en vawng vawng a, kan khawhar chang leh kan lunglen ni ten chu thlalak chu kan en ngawih ngawih thin a ni. Mahse tawpah chuan hmun hla taka kan thian, kan bialnu, kan bialpa chu a lo kal a, kan bulah kan kuah theih leh kan hmuh theihin kan biak theih rengin a lo kal a, tichuan a tak a lo thlen tawh chuan kan phone a a thlalak chu kan en peih tawh lo va, amah tak kha kan kuah a, amah takah khan kan innghat tawh a. Amah takah khan thlamuanna leh hlimna kan nei tawh a. Amah tak a lo thlen tawh hnu a thlalak la ngai hlu zawk tlat kan nih chuan ngaihzawn tlak loh, nupui atan tlak loh, pasal atan tlak loh kan ni tihna a ni, kan chiang lo tihna a ni. Chutiang chuan Lal Isua Krista kha Sabbath petu a ni a, amah tak kha chawlhna a ni a, amah tak a lo thlen hmain chawlhna turin ni fang Sabbath day min a a pe a. Tah chuan an lo chawl thin a, an thil tih zawng zawng te kha an lo chawl thin a. Mahse amah tak a lo thleng a, ni fang a chawlh phet an la tum a. Thenkhat chuan an hmu an hmu chiang ve a, aah fiah lo takin then chuan an hmu a, thenin an la hmu fiah miah lo va. Lal Isua Krista a lo kal khan a taksa dam lai khan chhandamna chan tum dan inang lo an awm a. Tam takin dan sawm zawm avanga chhandam nih hram hram tum an lo awm a. Chutih laiin dan petu Lal Isua Sabbath lal a lo kal tawh avangin Lal Isua kha rin mai a, chhandamna chan tum an awm bawk a ni. He Lal Isua Krista dam lai hi Bible zirmite chuan hun kar tla te an ti a, hun tla zep te an ti a, kum thum leh chanve chhung vela kha. He hunah hian Lal Isua'n rin maia chhandam nihna kawng kha a rawn hawng tlat a ni. Chulai chu kan hriatthiam a ngai. Zopa number 24 chang nih kan chhiarah khan Rison ching te an awm a tia. Chhandamna hi a ramri kan hriat loh chuan mahni duhdan ang anga lo in pawh tlin ve ngawt emaw kha chhandam nihna a ni chuang miah lo a ni. Mahse Lal Isua taksa damlaiah chuan Lal Isua'n rin ringawt a chhandamna kha a rawn thlen tlat mai nih chu. Rinna nena mi intheihtawpa a beih vak chuan Lal Isua hmuh tum emaw, dam tum emaw a beih vak chuan Lal Isua khan i rinna i dampui te ti mai maw? Miten Lal Isua Krista kha an ka an tan a, an thinlungah an pawm a, an rin tlat chuan a chhandam mai a ni. Rawnbung sawm changkuah chuan miten thinlungin an ring a felna an hmu a, ka in an tan a chhandamna an hmu tia. Mathai bung 11 chang 12 ah chuan vanram chuan beih vakna a tawk thin a, a bei vak tute chuan an pawng lak thin a ti a ni. Chuvangin Lal Isua Krista dam laia chhandamna kha a dang daih a ni. Lehlamah dan sawmzawm tuma himna tum hram hram, chhandamna nih tum hram hram an awm lai khan thenkhatin Isua hmu an lo tum a, dam an lo tum hram hram a, an ti fuh tlat a nih chu chung mite chuan Isua dam lai kha amah a rin tawp kha chhandamna a ni tawp mai ni. Serh lungtuk pawh ngai tawh lo. Theirai loh tur tih lampang kha a ni tawh lo. Amah chhandamtu Lal Isua Krista kha a lo kal tlat a. Chhandamtu an bula awm reng laia dan sawm lo zawm emaw, theirai loh tur tih lo la tuipui tlat emaw kha Bible in a tum pawh a ni lo va. Chuvang chuan he hunah hi chuan e Lal Isua Krista ringtute kha chuan chhandamna an nei nghal ngawt zel a. Mathai bungriat changa atang kan chhiar chuan sipai za hotu nau kha a dam lo tlat mai a. Kha kha Lal Isua Krista khan a thinlunga a rin em avang khan a chhan dam mai a, a ti dam mai a. Kum 12 lai thi lo put tawh pawh i rinna i dampui a ni a ti mai a. Zaira fanu pawh chutiang chuan a dam leh mai a. Mathai bung 15 chang 24 kan chhiar chuan Kanaan nu pawh kha a rinna a nasat em avangin Fate chhang laksak ui hnenah pek chu a mawi lo ve. Lal Isua'n a tih mawlh mawlh lai pawh khan uite pawn an pu dawhkana chawnawi tla chu an chhar thin asin. Lal Isua rilru a hneh em a, hmeichhia i rinna i dampui a ni, a ti mai ni. A dam lai khan Jentail tanah a ni lo reng reng a ni. A hnam thlan Israel mite tanah khan a ni a. Mahse miten an rin tlat chuan Lalpa thil tih theihna kha a chhuak lo thei lo a ni. Chuvang chuan kha dan huna Lal Isua Krista lo pianga kha kan hriatthiam a ngai a nih chu. Dan hun leh Lal Isua Krista taksa dam laia a inhnaih a, a insi reng a. Chuvang chuan mi tam tak an buai thin a ni. Ramri ah hian ramri inhnaih lo chu an intibuai ngai lo. He lai veng a mi leh sawtah veng let liam de mi te hi ramri hungna an intibuai ngai lo. Engvang nge an ramri kha a inhlat em a han innek tur chuang nam lova an karah khan midang kha tam tak an awm avang khan ramri kha An tan buaina kha a ni thei lo a ni. Mahse ramri inhnaih apiang te kha an innek a, lehlamin in chi khatin an lo hung fawl a, lehlamin an lo hung fawl ve bawk a, an inngeih thei lo reng reng a, an buai an buai a, a tawpah revenue lam koh nge nge ngai thin ang khan hian ramri inhlat te hi an intibuai ngai reng reng lo. Tumah Lal Isua Krista hun lai khan lungtuk an tum tawh lo. Engvang nge kan tih chuan lungtuk te chu hmana mi tawh khan hi a rei tawh lutuk a, a karah ta a, chhandamna kha tam tak a awm a. Mahse, dan zawm leh Lal Isua Krista hun te, khawngaihna hun te chu hun insi vek a ni a. Chhandamna hian an insik vek avangin, inhnaih te te an nih avangin mi tam takin chhandamna kha an hmu fiah thei lo thin a. Lal Isua hun laiah pawh khan tam tak khan an hre feh thiam lo reng a nih kha. A nih leh chu dan chu engtik thleng a hman tur nge? Galatia bungthum chang sawm pakua chuan thutiamin chi thlah a tih lo kal hma a hman tur van tirhkoh te hmanga palai kut a pek a ni tia. Chi thlah a tih chu Lal Isua Krista kha a nia. Chuvangin, Lal Isua Krista a lo kal tawh chuan dan ai lal zawk kan rin a ngai tawh zawk tihna a nih chu. Chi thlah a tih a lo kal hma a hman tur a tih vangin Lal Isua Krista a lo kal tawh hnuah chuan chu chu a ngai tawh lo ve tihna ang a ni. Tichuan, Lal Isua Krista Kalvari tlangah an kheng bet a, a kin ta a tih khan he dan hun, dan period a hi a lo tawp leh ta a ni. Tichuan, a tawpna ber atanah chuan leh a pawimawh ber, khawngaihna hun, hun rukna an ti ta a nih chu. Tuna khan an sawi tak ang khan Lal Isua Krista taksa dam lai te, he dan hun te, he khawngaihna hun tuna kan hun hman mek Thlarau Thianghlim hun te an ti a, Kohhran hun te an ti bawk a. Heng hi a inhnaih em em mai a. Tun hunah pawh hian mi tam takin rin mai a tawk an ti nih chu. Engvangin nge Lal Isua Krista taksa dam lai khan rin mai kha a tawk a, i rinna i dampui a ni a ti zel a, rin mai kha a tawk avangin chu chu mi tam takin la kalpui zel tur emaw an ti a. Tun khawngaihna hunah pawh hian mi tam tak chuan Kalvari tlanga Lal Isua Krista kan tana a thih a, thawhlehna a phumna, Khang taka rin mai kha a tawk a ni an ti ringawt a mahse engvangin nge chutiang chuan an tih kan tih chuan chhandamna a Pathianin a hunbi a then dan kha an hriatthiam loh vang a ni. Rin mai kha a tawk tih hun lai chu Lal Isua Krista taksa dam lai kha a ni a. Tunah chuan Lal Isua Krista kha hmuh theihin kan zingah awm tawh lo vanah a lawn daih tawh a. Chuvang chuan a aiawh turin thuro chhiah min hnuchhiah a, thupek min pe a. Chu a thuro chhiah ang a awm a, a thupek zawm chu Lal Isua rin mai dan kha a ni ta a nih chu. Thinlunga rin veng vengna lam hi ni lo a, Lal Isua Krista ka ring tia thinlunga rin veng veng nasat liah ringawt kha tun hunah chuan chhandamna a ni tawh lo. Hebrai bungkua chang sawmparukah chuan thurochhiah awmna apiangah a chhiahtu thihna awm ve lo thei a ni si lo a. Mi an thih hnuin thurochhiahin thu a nei si thin a. An thih hnu an thih hma erawh chuan a chhiahtu la dam lai erawh chuan thurochhiah khan thu reng reng a nei lo a ti a ni. Thurochhiah chu awmzia kan hria. Chhungkua a hotu ber pa chuan a thih dawnin fate hnenah, Hei hi ka ram i chuti chu a ni a, chumi chin chu i nei ang a, nang an naupang ber ni bawk a, chumi chu i nei ang a tiin thuro kha an chhiah thin a. Mahse, kha thuro chhiahtu pa kha a la thawk ve theih ṭek ṭek chhung chuan kha thuro chhiah ziaka a dah ai khan Ka fapa upa ber chuan chumi chu a nei ang, a naupang ber chuan chumi chu a nei ang tih ziak an dah ai khan thawk pawh thaw tha thei tawh lo, tawng pawh tawng tha thei tawh lo, la dam ve ṭek ṭek a pa kha a thu zawk. A pa dam lai khan fapa naupang ber khan, Hei ka pan min pe dawn bawk a, khan lo hralh teh ang ti ngawt se, dan a bawh chhia, thu ro chhia awmzia hre lo tihna a ni. Thu ro chhia tu dam laiin thu ro chhia a khan engmah tangkaina a nei lo va, awmzia a nei lo va, thu a nei lo va, thu ro chhia tu kha a thu zawk a ni. Chuvang chuan, Lal Isua Krista kha tunah kan zingah a hmuh theihin awm tawh lo va. Chuvangin a au tun thupek thuro min lo chhiah ta a. Engtin nge a thuro chhiah chu a lo tih lan kan tih chuan, Timothea thawmhnih bungkhat changkuah chuan, Ani chuan kan thil tih ang te ni lovin, ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhandam a. Kohna thianghlimin min ko bawk a, chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua min pek a ni tawh. Mahse Krista Isua min pek a ni tawh ngawt mahsela tih lan a ni lo va. Engtikah nge tih lan a nih? Min chhandamtu Krista Isua inlarna avangin tunah tih lanin a awm ta. Lal Isua Krista inlarna avangin Kan Pathian Lal Isua Krista thuro che ka tih lan a ni chauh zawk a. Ani chuan thihna chu ti boralin chanchin tha hmangin nunna leh boral theih lohna chu a rawn ti lang ta, a inlarna hmang khan. A nih leh enge a inlarna chu? Kan tih chuan Marka bung 60 chang 14 ah chuan chaw an kil laiin 11 te hnen ngeiah a lo in lar a a ni. Chang 15 kan chhiar zawm chuan an hnenah thu a sawi a, khawvel zawng zawngah ka lul a, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang tiin thu rochhiah chu a lo ti lang ta a ni. A inlarna hmangin he a inlarna a thusawi thihna ti boral a, nunna leh boral theih lohna a rawn tih lanna chanchin tha zawm hi Tun hunah chuan tun khawngaihna hunah hian chhandamna vanram kaina tur atana Pathianin min pek kha a nia. Chanchin thain nunna leh boral theih lohna chu a rawn ti lang ta. Nunna leh boral theih lohna a rawn tih lanna hmanrua chanchin tha kha a ni a. Rom bung hnih chang sarih kan chhiar chuan thil tha ti fan fan a, ropuina te, chawimawina te, boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna Lalpan a pe dawn a ti. Chuvangin boral theih lohna chanchin tha hi vawilahin kan tan chhandamna a ni a. Khami chinah khan kan thusawi hi tawp ngawt ila, enge chanchin tha chu kan la hre lo a ni. A nih leh enge chanchin tha chu an tih chuan mi tam takin chanchin tha chu Lal Isua Krista thu hi a ni mai alawm te kan ti. Lal Isua Krista chanchin hi chanchin tha chu a ni mai alawm kan ti. A dikna lai chu awm. Mahse Lal Isua Krista Bible-a a chanchin ziak zawng zawng hi chanchin tha, chhandamna tur atana kan zawm tur chanchin tha a ni vek lo. Phar a tih thianghlim te, ramhuai hnawhchhuah te, damlo a tih damna thil mak a tih te hi chanchin chhia ni lo, chanchin tha vek a ni a. Mahse chu chu chumi chu zawmula chhandam in inawm ang a tih kha phar a tih thianghlim kha a ni lo reng reng. Chuvangin enge ni chanchin tha chu tih khan zuk man chat tur kha a awm ta. Chu chu Korinth thawnkhatna bung 15 chang khat atanga chang li kan chhiar chuan unaute u, Chanchin tha ka hrilh cheu kha ka hriat tir leh ang cheu. Chu chanchin tha chu in lawm a, chumi ah ve chuan in din a, ka thu hrilh cheu kha in ring mai mai a nih lova, in pawm tlat a nih chuan chumi ah chuan chhandam mekin in awm a ni. A hmasa berin kan hmuh ve bawk a chu kan hriat tir leh ang cheu. Khatia Krista chu Pathian lehkha thu ang zel a, kan sualte avanga a thih a, phuma awm a, a thawh leh a, a thawh lehna thu kha ni thum nia Pathian lehkha thu ang zel a kaihthawh a awm kha tia. Chuvang chuan Lal Isua Krista thihna leh a phumna leh a thawh lehna hi chanchin tha famkim kan hril tur chu ni ta a ni. Marka bung 16 a sawi kha, Khawvel zawng zawng a kal a, thil siam zawng zawng hnena chanchin tha hril tura min chah kha. Vanah a lawn te engmah a rawn sawi leh tawh lo va, van atang khan a aw pawh a rawn nei leh tawh chuang lo va. Chanchin tha hril rawh u, a ringa miin baptisma an chan chuan chhandamin an awm anga an rin loh erawh chuan thiam loh an chang ang a tia, vanah lawm te engmah a rawn sawi tawh lo reng reng a, a khai inhlan te pawh a tha reng alawm pawh a rawn ti tawh chuang lo va, ring taka tawngtai kha a tawk mai alawm pawh a rawn ti tawh chuang lo va. Chuvang chuan a thuro min chhiah kha a thih hnuah khan a rawn tangkai ta chiah tihna a ni. A nih leh chanchin tha chu an hria a, Lal Isua Krista thihna leh phumna leh thawhlehna kha chanchin tha a ni tih kan hria a, engtin nge kan zawm ang tih lai tak kha ngai leh ta a ni. Chanchin tha chu mi hnenah chanchin tha kan hrilh engtin nge kan ti ang? Mi tam takin chanchin tha chu Mathaia, Marka, Luka, Johana hi chanchin tha a ni mai lawm an ti a, mahse ni lo. Matthai leh Marka leh Luka leh Johana chu a ziaktute an ni mai a. Lal Isua Krista thihna leh phumna leh thawhlehna a chanchin an ziak a kha Lal Isua Krista chanchin tha chu a ni a. Chumi zawm dan chu Lal Isua Krista thihna an pui a, sual sim kha a pawimawh em em a ni. Chanchin tha zawm dan pakhatnaah chuan Lal Isua Krista a thi ang khan sual kha thihsan a ngai. Thlaler biakbukah khan a hung chhungah kawngka bulah khan darmai cham a awm a. Chutah chuan puithiamin ran kha a hal ral thin a. Hal ral veka a vap chu dai pawnah te an paih thin a ni. Chu chuan sual simna, sual hal ralna a entir a ni. Chuvangin chanchin tha zawm dan chu sual simna a ni hmasa berah chuan. A pahnihnaah chuan Lal Isua Krista an phumna ang chiah khan Lal Isua Krista hmingin baptisma kan chang ang. A ringa baptisma chang chhandamin an awm anga a ring lo chu thiam loh changin an awm ang Lal Isuan a ti a. Baptisma chang lo hi thiam chan leh dan Bible in a sawi lo. Chan tawh lo hnua thiam chan leh dan Bible in min hrilh lo. Chuvangin Lal Isua phumna kan tawmpui na turin ama hming thianghlim ngeiin sual simin tuiah baptisma kan chang ang. Tichuan, Lal Isua Krista chanchin tha chu a thawhlehna kha a ni bawk a. A thawhlehna anpuiin nun tharin kan nung ang a, Thlarau Thianghlim kan chang ang. Thlarau Thianghlim baptisma kan dawng ang. Zan hmasa lama kan sawi tawh ang khan, he Lal Isua Krista thihna leh phumna leh thawhleh ni lo hi chu. Apostol ten chanchin tha an hril ngai lo. Galatia bung khat chang ruk atang an chhiar chuan Krista zara a kotu cheu kha chuti thuta chanchin tha hrang lama in pakai san hi mak ka ti ni. Chung chu chanchin tha a ni ve si lo. Nangmahni tibuaiin Krista chanchin tha tih danglam duh tu te emaw an awm mai a ni. Nimahsela keimahni in emaw, van atanga lo chhuk van tirhkoh pawhin emaw, he kan chanchin tha hrilh ang ni lo maw? Lal Isua Krista thihna leh a phumna leh a thawhlen chanchin tha ang ni lo hi chanchin tha dang an lo hrilh che u chuan an chhe dawngin awm rawh se. Chung chu chanchin tha a ni ve si lo, Galatia ziaktu in a ti ni. Tirhkoh Paula'n. Chuvang chuan he a thuro min chhiah chhandamna chanchin tha hi kan pawm tlat tur a ni a, kan thlah tur a ni lo va. He khawngaihna huang chhungah hian chhandama kan awm theihna tur atana chumi chu kan pawm tlat a ngai a. Thesalonika thawmhnih bunghnih chang 15 chuan, Unaute u, ding nghet ula, thu rochhiah te chu thu sawiin emaw, kan lehkha thawnin emaw kan zirtir cheu kha pawm tlat reuh u tih a ni. Pawm tlat a ngai a nih chu. Chuvang chuan Lal Isua Krista thu rochhiah hi vawiina kan tan chhandamna a ni a, dan zawm lam a ni lo a, Sabbath serh lam a ni lo a, lungtuk lam a ni lo a, serhtan lam a ni tawh lo va, chanchin tha zawm, sual sima ngaihdam nana baptisma chana Thlarau Thianghlim dawn Lal Isua Krista hi Pathian a ni tih rin hi chhandamna a ni mai a ni. Mi tam takin Zakaia pawn baptisma chang lo va, Isua ding lama mi pawh khan Kraws-a an khen beh pawh khan baptisma chang lo va, chhandam an ni dawn tho a ni. Vawiinah ka hnenah Paradis-a in chawl ang Lal Isua'n a ti tho a ni. Baptisma kha a pawimawh lo ve, a tangkai lo ve an ti. Chungte chuan engvangin nge chutianga an sawi mai le kan tih chuan, Pathian thu dik taka then fel thiam chu a zak tur a ni lo tih ko pawl an tih ang khan heng mite hian Pathian chhandamna hi an then fel thiam lo va, Bible in chhandamna a sawi hi an hmu thiam lo va. Chuvang chuan Zakaia pawn Isua ding lama mi pawn an tih phah fo a ni. Khatih hun lai khan Lal Isua kha a la dam a. Thu ro a la chhiah lo hrim hrim. Zakaia a chhandam dawn khan he inah hian chhandamna a thleng ta, ani pawh Abrahama fapa a ni si a. Boral te chunga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni ti a Zakaia ina chhandamna a thlen thu sawi lai khan baptisma hi a la sawi lo hrim hrim. Lal Isua ka atangin baptisma kha a la chhuak lo hrim hrim a ni. Kalvari tlanga an khen beh lai pawh khan eng ang pawn chau tawh mah se Lal Isua Krista kha uain thu rehin a, a hnuk a chat tep tawh a. Mahse a la thawk a, a la dam ve ṭek ṭek chhung chuan a duh duh a chhan dam thei. A ding lama mi pawh kha eng ang pawn misual ni mah sela, sual avanga khen beh ni mah sela, Vawiinah ka hnenah paradis a awm ang a ti daih mai nih chu. Engvang nge? Baptisma a va chang lo ve. Baptisma chang tura thu petu amah Isua Krista kha a la dam tlat a. Chuvangin baptisma ai ropui zawk Isua Krista kha a la dam tlat avangin a ding lama mi kha Baptisma kha pawimawh a tih viau chuan umm i chang phawt dawn e duh le ting chu. Mahse engvangin nge tih loh kan tih chuan baptisma thu a la sawi lova amah kha baptisma chang tura thu petu baptisma ai ropui zawk, Sabbath ai ropui zawk, dan sawm ai ropui zawk a nih vangin a duh duh kha a chhan dam. A hnuk a la chah hma chuan a duh duh kha a chhan dam a, rin mai a chhan damna huang chhung kha a la ni tlat a nih chu. Mi tam takin chu chu an kaih pawlh a, vawiinah pawhin rin mai chhandam nih tum kha tam tak an la awm a ni. Chuvang chuan mi tam takin chu chu an hre lo va, chhandamna hun bi kha an hmu thiam lo va. Hebrai bungrua chang sawi kan chhiar chuan, Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se, thlun nawn a ngai lo tur. Hebrai ziaktuin a ti. Kan sawi tak zawng zawng Noa hun te, Abrahama hun te, Mosia hun te, khatiang zawng zawnga kha Pathianin a mite nena an inremna tur atana thuthlung kha a ni a. Khang khan khawvel pum kha a huap lo thin a, mi zawng zawng kha a huap lo thin a. Then chu nupa tan chauha thuthlung te, chhungkaw tan chauha thuthlung te, hnam thlan Israel tan chauha thuthlung te a ni hlawm avangin thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se, tha em em tha lawt lak ni se, a pahnihna atan hmun an zawng lo tur. Engvangin nge thuthlung a thlun nawn a ngaih kan tih chuan a hmasa zawng zawng kha a tha famkim tawk lo va, khawvel a huap lo thin avangin, mi zawng zawng a huap lo thin avangin sawi thlun nawn a ngai a ni. Timothea thawnkhat bunghnih changli-ah chuan Pathianin mi zawng zawng chhandam a awmah a duh a tia. Chuvangin mi zawng zawng chhandam min duh vangin Thuthlung thar, thuthlung tha leh zual min lo pe ta a ni. Theirai lo tur te kha tunah chuan a ni tawh lo va, chu ai chuan chanchin tha zawmna atanga chhandamna kha Bible in min hrilh kha a ni a. Pathianin Adama hnenah, I nei chuan in thi ang, a ti a. Chumi tlukpui che chu Marka bung 60 chang 60 ah a ringa baptisma chang chhandamin an awm ang a, chang lo chu thiam loh changin an awm ang. I nei chuan in thi ang, in chan loh chuan in boral ang, a intluk chiah a ni. Mi tam takin baptisma chang lovin chhandam a nih thei em an ti a, thenkhat chuan thei e a, baptisma a ngai hlei nem an ti a, chumi chu rul bumna kha a ni. Eden huana rulin Evi a bumna ang chiah kha a ni. Pathianin inthi ang a ti elo maw a ti a. Aw in thi ang a tia Evi khan rul chuan thi teh suh e a a ti ni kha ti rawh u. Baptisma chang lovin vanram a kai thei em kai thei e a tih nen khan a intluk chiah a ni. Chuvang chuan kha kha zirtirna dik lo a ni a. Theirai lo tur tih lampang ai chuan chanchin tha zawmna atanga chhandamna kha a ni. Lungtuk aiah chuan Lal Isua Krista chanchin tha zawma baptisma kan channa kha a ni a. Lungtuk ka ngai tawh lo. Enge kan chhandamna atana lung kan tuk ve na chu? Peter leh ka thawn pakhatna bung thum chang sawmhniah chuan chu chuan hman a no dam laia lung siam chhung zawnga Pathian dawhtheihna in a nghah lai khan an awi lo va. Chu lungah chuan mi tlemte mi pariat lek tuia chhandamin an awm a. Chumi anpui, Noa lawng anpui chu enge baptisma chuan tunah a chhandam ta chu ni ti. Chuvang chuan lawng kan tuk ve na chu vawiina khawngaihna hun Kohhran hun Thlarau Thianghlim huna lawng kan tuk ve na chu Lal Isua Krista hminga baptisma kan chan hi a ni ta a nih chu. Chuvang chuan Khami kha kan man a ngai a. Tin, serhtan kha chhandamna a ni thin a hun lai chuan tan lo chu tih boral tur a ni a, an thi ngei ngei tur a ni a. A nih leh tunah hian engtin nge serh kan tan ve ang? Kolosa bunghnih chang sawm pakhatah chuan Krista serhtanna ah chuan tisa taksa hlip vekin kuta serhtan ni lova serhtan in nih kha baptisma ah chuan a ti. Chuvang chuan Israel faten serh an tana chhandam an ni ang khan, serh an tan lova an boral ang khan, vawiinah hian Lal Isua Krista hminga baptisma kan chan hi, Lal Isua Krista hminga sual simma baptisma kan chan a, Thlarau Thianghlim kan dawn hi chhandamna a ni a, chu chu kan serh tana hmanrua ve a ni tih zaninah hian vawiinah hian hre thar leh ila. Galatia bung thum chang 27 ah chuan in zingah Krista Isua baptisma chang apiang te chu Krista chuan in inthuam tawh si. Chutah chuan Greek mi awm theih lo a, bawi awm theih lo a, Juda mi awm theih lo va, mipa leh hmeichhia awm theih tawh lo. Serhtan chu mipa tan chauh a ni. Lal Isua Krista hminga baptisma erawh chu mi zawng zawng tan mipa leh hmeichhia Greek mi tanah pawh Juda mi tanah pawh, hnamthlan Israel tanah pawh, Gentile tanah pawh chhandamna a ni vek a ni. Tin, dan sawmzawm kha a hun lai chuan chhandamna a ni ngei mai. Amaherawh chu tunah chuan dan zawm aiah chuan Pathian hmangaihna kha a lo pawimawh ta zawk a nih chu. Rom bung 13 kan han chhiar ang a. Rom bung 13 ah chuan chang riat atang kan chhiar chuan in hmangaih tawnna ngawt lo hi tumah engmah ba suh u. Mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan a zawh famkim tawh si a. Heng ui rel suh, tualthat suh, ru suh, awt suh tih leh thupek dang la awm reng reng te hi nangmah i inhmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni tih hian a khaikhawm vek si a. Hmangaihna in veng te a ti khawlo ngai lo va, chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkim nan i ti. Galatia bunga chang 14 ah chuan nangmah i inhmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni tih hian dan thu zawng zawng a famkim a khaikhawm vek a rawn ti a ni. Chuvangin Pathian kan hmangaih hian dan sawm kan zawm famkim tihna a ni a. A ni leh engtin nge Pathian chu kan hmangaih ang kan tih chuan Johana lehkha tawn pakhatna bunga chang thumah chuan Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek te kan zawm hi a ti. A ni leh enge a thupek chu kan tih chuan kan sawi tawh a. Marka bung 16 ah chanchin tha zawm kha a thupek zawmna chu a ni. Chuvangin vawiinah hian he khawngaihna hunah hian he chanchin tha zawm hi chhandamna a ni a, miten rin mai chhandamna a ni ti mahsela, Chhandamna a tling lo. Hebrai bung nih chang khatah chuan benga kan hriat te kha thahnem ngai takin kan pawisa leh zual tur a ni. Chuti lo chuan kan tawlh bo hlauh dah ang e. Bawhchhiatna leh thuawilun tinreng chuan thungrulna fel tak a hmuh zel si chuan heti kawa chhandamna pawimawh leh ropui thlah thlam ila engtin nge kan tlan chhuah theih teh lul ang? Chu chhandamna chu a tira Lalpa hmanga sawi a ni ti. A nih leh inhlan mai rawh tih chhandamna ni ta se, a tira Lalpa sawi ni em? Inhlan mai rawh tih te hi Lalpan chhandamna tur atana a sawi hmasak ber a ni em? A ni lo a ni. Chuvang chuan chhandama ka lawm theihna tur atana Lal Isua Krista mingin baptisma chang ila, sual sim ila, Thlarau Thianghlim dawng ila, Lal Isua Krista hi Pa Pathian awmchhun a ni tih ring la. Thahnem ngai takin rawngbâwl ila, chu chu vawiin a kan tân a, kan thlarau chhandamna tûr atân a, Pathianin a he kan Bible-in min kawhhmuh chu a ni tih hriain, zanrahin chumi thu hre thei tûr chuan theihtâwpin inbuatsaih ila, he Pathian thu dik hi zawng ila, he Pathian thu dik hi hriat tumin nasa takin bei ila, zirtirna dik lo leh ṭha lo zâwk pawh lo awm mah sela, dik tak, kawng dik tak an zawh theihna tûr atâna. Kan thinlungin Pathian, kan thinlungin Pathianin a tih var theihna tur atana Pathian nena inpen thuk zawkin inpeih la, chutiang tur chuan Lal Isua Krista hniak hnung hi i zui thin ang u. Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le hun chu Chairman kutah kan lo hlan tawng e.